Pu Chairman leh kan Chief Ministerial Candidate leh zpm Headquarter-a kan hruaitu te zawng zawng te leh vawiinnia helai lo kalkhawm zawng zawng Aizawl khawchhung leh pawna mite leh mi thar leh mi hlui te hmasain an zu vaiin chibai ka buk cheu a. Vawiinnia hun tawite han hman vena hun min han siam sak hi ka lawm hle a ni. Hun rei ka hmang lo vang. Kei hi zpm hrin chhuah ka nia aw ZNP atanga e kan hnathawh lai atanga rilru a vei ve reng mai ka nia. A chhan chu ka pa hi ZNP te zpm a mi senior PC mi senior ho kha chuan inhriain ka ring a huai lawt a. A nia, ani hian min boral san tawh a, chuvain vawiini hian ka pa hnung hi ka rawn zui a, chu chu zpm a ka rawn luhna point pakhat a ni. Tin a pahnih lehnaah chuan he party hi kan ram tungding tur leh siam tha tura Rintlak awmchhun party Mizoram a ding a ni tih rinna ka nei avangin hei hi ka rawn zawm a ni. Hei Mizoram hian hman atangin intodelh thu hi kan sawi kan sawi tawh thin a. Pu Thena hun lai atangin heng hi kan tih chuan kan intodelh ang. Tih point paruk, six basic needs, te pawh a sawi thin. Amaherawh chu vawiin thleng hian chu chu kum 37 state kan nih chhung hian kan sorkar tawh pahnih hrawn te hian an ti hman lo a ni lo va, an ti thei lo a ni lo va, an ti duh miah lo mai hi a mang an thlak a ni. Chuvang chuan a ti duh tur party lo awm hi Mizoram tan a va van neih thlak teh lul em tih hi kan sawi duh a. Tin, hei kan ministerial, chief ministerial candidate hi Zoram pum hian hman atang khan kan rin leh Kan beisei a ni. Amaherawhchu mihring a ngah tawk lo tih avangin a duhtu leh a ringtute pawn a tlin tak tak rin lohna avangin vote pe ngam lo tam tak an awm thin a ni. Chuvang chuan sorkar hi rei tak siam lovin a awm phah ta a ni. Amaherawhchu tunah chuan Mizo mipuite hi kan thangharh dawn tan ta niin a lang. Tun kan inthlan lo awm tur erawh hi chuan Chief Minister la ni ve ngai lo Chief Minister kan nih ngei ka beisei tlat a ni. Tin, kan CM candidate hi Zuanglawr an ti. Enge ti nge hei hi beih nan an hman? A zuan lawr, a zuang lawr an tih chhan hi sawi ka duh tlat. Congress leh mnf a party president a nih a kalsan te kha chu politics thil a nia, kan lo ti a nih pawhin lo ni teh se. Mizoramah hian IPS ni tawh. IPS kalsan an hna kalsan a, ram hmangaih vanga party a rawn zuang lut hi kan hre tawh em aw tih hi ka zawhna a ni. Tuna iak iak te hian he chanvo hi chang ve ta se an kalsan angem? Chuvang chuan a ropui ka ti a, a chhuanawm ka ti a ni. NMP nih te kan duh a har kan ti hle. Kan MP candidate te mipuiin uluk tak leh duh tak kan thlan te an ni thin. Chung ang kalsana ram tana ram thatna tur ngaihtuah avanga han kalsan pawp mai te kha tuna kan MP te pawh hi bang teh u ram tanah tih ta ila an harsat hle ang. Tunah pawh mahni lawkah vote lak a awm a ni lawmi kha. A theory chu ring hle mai turu. Theory chuan Bjp kan support lo an ti. Mahse, a ziak lamah an lo fel thlap bawk si. Bi an MP nihna atanga ban chu a hla vet vet hle in ka hria. Chuvang chuan kan MP MP atanga an bang te kha a ropui ka ti a. Tin, Pathian leh kan ram tan tih hla bera an nei a, thu bera an nei a, an tawngka lama an hmang hi a an inngaihtuah chiang lo mang e ka ti a, thenkhat party hi chu a zpm hi Pathian leh kan ram tan tih tawngkam hmang tawh zawk tur kan ni lo ami ka ti deuh a ni. Tin, a tawh berah chuan hei an hla mawi tak maiah hian Aw, tuna kan ram dinhmun hi dawn vela lung a awi ne maw tih an la sangam hi an huaisen ka ti a ni. Aw, keini hi a sa tur kan ni lo mi? Engati nge an kan ram Mizoram ti khawpa an sawp chhiat tawh hnu pawha dawn vela tih a midang an la zawh anmahni inzawt rawh se tih hi ka sawi duh a ni. Ka lawm e.